le clear tu zong te he ka chanela hian ka lo lom le ve ka cheu tun tuma chuan zai thiam em mai sang hlui zai thiam hlal muan kimi zai kan ngai thladon ani hlal muan kimi hi zai thiam ka ti in ka ngai sang em maya an ma ni ho a lar pui ho te zinga ka ngai san ber pol hini vea ani hi ril rule ti tak zeta zai thin mi hinia e ka ngai sang em maya a hla riek ka cha ka a hla sak a hla thu tha ka ti boka chu kan rek don ani chuan a o ang onei hi tun la ya chuan mi zo zinga chuan kanom to meu lova tun lai zai thiam chuak thar zinga chuan a o hi chu pa o chu nu o wang ve ti thei tur hi om nuala ma sela ani hi chu aspeciala hlal muan kimi zai hlal muan kimi o wang ve o hlal muan kimi o ne na vai nang ve ti tur hi om to mi aloni tun la ya chuan a chuak to lo ani a o hi ti deuh hera thiam ani a o khur zam o kan ti don nge han zir don ina zir thiam chi a si lo hinia a zam ni mi a si lo zam o hini nei ve a kha mo ye me mai ni kha ni chu tiang chu nia a zai kan ngai thlang kan rek chho don ani le ngai thlanga lang o van tha tak em a hla thu hi zan khodur yang a thim lim lai ni nei lo hian ka sing nun beidong reng hian sual rit phur chung hian ka lo mang thin leimoi na ka zon thin ka mual pho ti zual tu mai alo ni mual pho pui ka lo thin ka ngai nep zong te kha an lu ka tan he la phua tu hian lo phua adik tak em ka tia zan khodur chu kan hrevek to tu te mai po hian thim takani thim tak soina siak lo thim takani ringot mai ni a se om lutuk zan kho thim nuaya chet la thi sumi zan kho thim nuaya zan kho thim poi thim kan ti no na kalaya chutakara khuaron durle phei chuan mo thim takani thim tak soina siak lo ani chutiang chunia khami nuaya chet lat kha thil na mai ani lo ani a se om lutuk kalna lama piang hi kan buaya he kan mit hian om zia nei to lova men ngian po hian kan mit hian na reng nei lo ani ti thei hian nei to lova he kan mit hian kan hoina lama piang hi mu thei kan nei to lova chulai chu ka ken kan rap tiang ti po hi kan se thiam thei to lo ani khoi lai nge ka rango tin kan ngai tua kan kalna lam pianga kan in chuya le lama kan kala kan in chui zela tikhan kan in chui na lama kan kalna lama pianga kan in chuya chu nia kan buai map mai ni ti ngai na om lo chu tiang chu nia kan kalna lama pianga
kan in chuya kan tuara tor lo tur te kan tor pha thian kan buai map mai ni chu tiang nun nen chuan an te khina anun hi kan nun hi van se om tak em ti ngai na ka selo chet ngai na ka selo he ka sing nu na thil lo thleng hi zan kho thim nuaya khodur nen hian ka te khinan berani a se om lutuk tin anun hi zan kho thim nen hian an te khina chu a that na em ania he la hian a soi dik em maya a te khin na po hi fu em mai ni lalpa tel lo chuan mihring te hi engma kan ni lawa zan kho thim nuaya kal ang kan nia kan tor lo tur te kan tuar khoi la ya emo kan ni lo tur te kan vania ti khan kan tor lo tur te kan va tuar ti khan kan thi pheng phung mai ani setana wangin chu tiang chu nia zan kho thim nuaya kal chu pathian nei lawa kal nen hian an te khina ti hian pathian nei lo nun hi se omani lalpa tel lo nun hi a chet tat thei lo ani tin he la hian min silani thunona ngai thlateng dam na kim ka changta lim na kim ka tong ve ta ka hoi kir le to long kho vela kum khua chatuani na ta kani antia chu tianga zan kho thim nuaya an om nuwa pathian ne nanin hlana dam na han chan to nuwa nom zia hian soi chowa ani taka zan kho thim nuaya kan oma karena ron thia entirna kan soinga karena ron thia se om kan ti em maya kan kalna lama pianga chu khoila ya nge mani ka da o kan te thil kan zonga khothim nuaya thil han zon phei chu buai thla kani soilo tur te kan soya kan thin rimin du hi kan soya soilo tur te kan soya then hi kan in nial pha ti khan helaya ka thil da hi khoya nge lo om ti in thil han zon phei chuan thim nuaya chuan a se omani a mu hlei thei lawa rel ru he buai map mai ni mihring te po hin nial hi olani khothim nuaya chuan in niala in ti buai mai te hi olani chu tiang chu kan nia mihring te hi chu tiang kan om lai taka karena ron eng thut mai chu anom zia hi kan sevek khothim te nuaya kan buai mup la ya cho kan ei lak lo emo chome khoi la ya nge chu a om tia kan suwa fu thei lo la ya ren karena ron eng thut mai chu lim om zia alom om zia hi setu te vek kan ni chu nia chu tiang nen chuan anun hian te khin chawa chu tianga khodur nuaya om lai taka khothim nuaya sing nunan man lai taka thian te ne na in ti buai khoi lai ya emo tun lai nun nen hian han te khin tai la zurui buaya anom lai ya khoi lai ya emo thian te ne na in sual buaya nunan man lai ya pathian pol nan chang thut a pathian ti dam nan chang thut mai chu nom zia hi kanwa feel thiam in karinga chu nia khothim nuaya karen ron eng thut mai nen hian kan te khin chawa anom tur zia mai chu nia khothim nuaya karen ron eng thut mai hi
ani mel bera tuna ton hi o dam na kim ka changta hlim na kim ka tong ve ta ka hoi kir le to long khovela an ti top mai ni khuar ron en to chuan lai ta ron en to chuan thim to lo se la kan tia thim to su se thim to lo se ka van ti em te kan tia ti khan kho enga om hi nuam kan ti em mai ni karen eng nuaya om hi nuam kan ti em maya chu tiang chuan a thim le mayang ti hi hlau lia in ti khan hun kan manga a en chung hian ti watang tin karen a that lo phei chuan kan ti du te kan ti mol thina nia en chung hian chu tiang chuan nia thim hi kan ngai to lawani eng reng mai se kan ti ani chu tiang chuan he hla phua tu po hian ka hoi kir le to long khovela ka kalsan to nui ka ngai to lo eng hi nuam mai kho thima ka om lai nen hian in thlau lu tu ka nuam lu tuk tin anun thunona chuan ron puang chuak chawani chu tiang chu nia kho enga om hi nuama kum khuwa chatuani na ta ka ni tin ka hoi kir le to long tin atia hoi kir le to lo na tur khopa thil hlim om hi atong ani he la phua tu hian chu wang chuan ring tu tenuna hian pathian in thil alo da hi dam na kim kan ti hi a oma mishing ten hele ya hian dam na kan zong thina hlim na kan zong thina a mu chu kan mungei maya ma sela chu dam na tling ani lo hlim na tling hlim na tuan tling ani lo dam na kim an lo hlim na kim ani lo ani hlim na kim dam na kim chu lalpa chau awma chu lalpan ring tu tenuna da a hun te ra thin ana po wai ngai lo ang ti kha ania keima ania tui nung lui aluang chuaka chatuani na kang to lova a hun te a hian a ron chik chuak thena chu in sil non ngai lovin khoi lai a po khoi muna po ring lo tu te zinga emo khoi lai a po mai la chu hun te a hian a ron chuak thena chu dam na kim ani chu minun chang tu te nei tu te chuan an om huna pianga an om na pianga a hun te a an poimo huna an mamo huna hian chu ron chuak zat mai thin ani chu kan mang chuak thina ring tu te chuan chu tiang ani awang chuan ring tu nun hi a om em bik na chu ni he khovelin ani phak lo nun ani ngai thla chho zela dam lai ni lai lo te ka sing nun hi ke ma tan mang lovin min pe tu tan mang li kamun to ang chẳng pi nai ka mu chuan chẳng pi hai thoi tu rin ke in pe tuk tin pariang avul dam lai ni rei lo te ka sing nun hi keima tan mang lovin min petu tan mangin kanung toang tran pui ngai ka mu chon tran pui ngal thuai turin ka in pe lali suwa karin chuan bei seina le hlimna ka ta ani tinan tia chang ni na chuan he la phua tu hian tuk tin pariang avul dam lai ni rei lo te ka sing nun hi keima tan ka mang to lawang ati na chan hi eng wange ti hi chui tham a oma chan puina beidon na tak top khok kan to la yamin chan pui tu te hlut zia hi kan sia theu ka ringa kan beidong taka chan pui ngain kan oma kan chan pui ngai lai taka thil min petu emo min chan pui tu kan ti theilo min ti sak tu hlut zia hi atu te mai po hian kan sia chu mi te ta na thil ti sak chak na ril ru hi
mi sing te chuan kan nei ani chu tiang bok chuan he khothim hnuaia om laia eng petu boy mu pahun aman laia enga vati enga anun zong ti lim ti thak thleng hlok tu limna petu lalpa tan hian anun hi man achak to em mai ni he la pwa tu hian a hlim lutuka lom lutuka he thil min pe khi avahlu em chu wang chuan keima tan ka mang to lawang kanun te hi min petu tan ka mang to ang tin nun min petu tan hian ka mang to ang tin aranin hlan thar ani chu tiang bok chuan tun laia po hian mihring te hi hlim na nun min petu tan hian pathian tan hian nun hi kan mangai lo dam na min petu voini thlenga dam na hrisel na min petu tan hian kan nun hi kan mangai lo ni mi then khat chuan an mani tan chau hunan manga he an sing nun hi mi sing te hian kan pian chan kan dam chan hi kan hrelowa min petu tan mang lovin keima ni tan chau hun kan mang ral thin ani he khovela hian pathian rongbol chau mai lo chuti tur kan nei lo ani ti hi sia hi kan tam lowang mihring a siam te zinga hian chu mi sia chu tlem te chawan ni mihring te hian ngai tola kholaya e chop tur zongin kan chuaka kan e tur kan puar na tur kan puar le fan na tur zongin kan hlim na tur zongin kan buaya tikhan kan chemup mup maya kan va thoka kan eya kan ina kan eirala kan inrala chuan dang kan ngai tu ale chun diang reng chuan hun kan mangani ani chuan enge kan nga thi kan nga kan top mai ni mihring ta chuan kan thi hun tur hi kan nga kan top mai ni chu tiang ngot chu khovela hian pathian min siam chan chuni mel lawani kan enga kan inanga topa kan thianga ti zong hi an ngai tola hawani chu tiang ani chuan chu chuan min ngai tua chhuat tir chu min siam tu chuan min siam chan chu nei ngei don ani ti hi ani min siam chan chu om ngei don ani ti hi ni min siam chan chu ama fakle choi moi tur min siam ani ya chu hrelovin ama min siam chan hi second a kan da thin ani mihring te chuan keima ni tan kan manga kan nun hi chuan a topa kan manale pathian tan rong kan bol chawani keima ni na hi kan ngai tu ma sa ni ma se kan nun min petu tho theina min petu hilal pa ni ti kan ngai tu ngai lo mian thian borala keima ni po kan thi tur ani kan thi don ani ti hi kan ngai tu thleng ngai lo tu ma hian IAS emo mi fing emo kan in tiam mi then khat chu ka fing ka thiam chu tiang chu kani chu ta chuan lal ber kani boss kani ka hnuaya mi tam takin an thok kan tia ma se hnuaya thok te ai point imol theina hi omani achan chu i thi nu khovel hi ngai tu thlen lo chuan mi mol tak angai ngai te ai ni mol zok ti na ni ka fing ti ma la i fing lo ani thi nu khovel ngai tu thleng lo mi fing hi chu an fing lo ani mi thiam kan in ti chuan kan in ngai tu thleng ngei tur ka ngai ke chuan chu minun chu wang chuan kan ngai nep kan mual pho pui tur nia kan ngai te keima ni tan hian alo hlu ani biakina kan zaya kan lam chua dona keima nia za na ron om te awa nok sak em tro chu tiang chu kan in ngai tu thleng ngei tur ka ngai ke chuan chu minun chu chu wang chuan kan ngai nep kan mual pho tu kan mual pho pui tur nia kan ngai te keima ni tan hian alo hlu ani biakina kan zaya kan lam chua dona keima nia za na ron om te awa nok sak em tro chu tiang chu kan in ngai tu thleng ngei tur ka ngai ke chuan chu minun chu chu wang chuan kan ngai nep kan mual pho tu kan mual pho pui tur nia kan ngai te keima ni tan hian alo hlu ani biakina kan zaya kan lam chua dona keima nia za na ron om te awa nok sak em tro chu tiang chu kan in ngai tu thleng ngei tur ka ngai ke chuan chu minun chu chu wang chuan kan ngai nep kan mual pho tu kan mual pho pui tur nia kan ngai te keima ni tan hian alo hlu ani biakina kan zaya kan lam chua dona keima nia za na ron om te awa nok sak em tro chu tiang chu kan in ngai tu thleng ngei tur ka ngai ke chuan chu minun chu chu wang chuan kan ngai nep kan mual pho tu kan mual pho pui tur nia kan ngai te keima ni tan hian alo hlu ani biakina kan zaya kan lam chua
จุดเตียงกันอมลายปัวสามจุงปัวกันจ่ายชัวเตกันลามชัวเตกันตานวัดลุเอมอป่าเรากันตีเตอป่านี่เขาเวลาเฮียนอันไงตัวละเทียนกันเสงะมีป่ากติจูเซตันินอันปมเปตาอากุตันพัวสกาอันสอยสกาเจงมอันเบยเลดงมอันคอยเลดงมมีป่าฮิมีสิงฮิมีป่าดิกตะกะกง่ายกันจวนเซตันนั้นปมเบอาพัวเบอาจะเทมีอลวะปะเทียนตานะจะเทมีอลวันขอยาอากุเตียนพัวสกาเจงมมีอลวมีดอยเจ็บลุตุกฮิจูมีป่ากง่ายเทลวะสวลเบยเลดงมฮิมีป่าอันนี้จูมีป่านี้นานี่จูวางจวนมานี่ช่วงเล็กขัดเตนุปุยฟันเอาเตงไงสักเหล่าขบตาละขเวลนุนมังะอมเตมีป่าอันนี้ละวะนี่มีป่าจวนนุปุยฟันเอาเตงไงสักินอัดจอมังะปัทเทียนละมะอากาศช่วยยังะจัตวันรำเล่นเทนักกงเฮียโจปุยตัวนี่จุดเตียงไฟมีป่าฮิจูมีป่าเสตนันตีบวยปัวชุ่งกัวตีบวยปัวรุยเททิลตีบวยตุ่มปัวเบยเลดงามฟักฮิมีป่าอันนี้ไว้หน้าจวนมีป่ากันตีเฮีอดีกละวะมัวลพอปุยกันเหล่าทินปัทยันตานะกันทิลกันตีโดนะกมัวลพอมายังอาเตียงกันตีจวนอาจาทากไม่กันตีเฮีกันอาจาทากแล้วนี่มัวกันมัวลพอปุยตัวกันไงเตมัวลพอกันมัวลพอนัตัวอันนี้ละว่ากันตานะลุโจกันนี่ตีฮีไว้นะกันเสียดอีกดูอันนี้ง่ายถ้าเช่าเสียลังลุงเล่นทากไม่ให้อิสักมัลสอมตัวงะอิสักมัลสอมตัวงะเตอาร์ลเบียกสางะเตนันซีเจ้าทันมวยเตชวนมีดังโปใจเทียมกันมุนัวละนี่แต่ตาเห็นปะเทียนฟักินันใจนี่อามูนมคบไหมซีลมิงมวยเตโปหันเตละนี่ก็ให้กีรเลยต่อลองเข้าเวลากลุ่มขวดจะตัวนี้นาตากันนี่มีอินที่มาจังเองอันหลู่จวนที่มาอมเห็นจากต่อทีนเราอันนี้จุดอย่างบกจวนเฮละผัวตัวปัวเฮียนกลุ่มขวดจะตัวนี้ก็ให้กีรเลยต่อระวังเข้าเวลาเฮียนเฮกันุนตูนักกันนุนทาร์ฮีอันนวมไหมปะเทียนินนุนมินเปกฮีก็ทะเลละนี่อันนวมไหมกันนุนลุยก็ง่ายต่อเราตีน
ka hoi kir to lawang tin ain pe ani tian kan du tok leanga tun tumatan chuan hlal muan kim hi ka ngai sanga zai thiam ka ti boka ani hi zai ngai thlak tur hi tun la ya hian om to lawa keima beng war lo wange chu ka hrelowa zai hi ngai thlak tur om to lawa aron zai hi ngai thlak tur hi om le se ka ti khok mai alung le thlaka ani hi zai thiama ka ngai sanga ala thu hi tha ka ti boka chuwang chuan ka ron rek ani le tian kan du to ka nga tun tumatan chuan clear tu zong te like comment share subscribe te kha min lo ti sak le ula ti hi kanin ngen le ani tian kan du to ka nga clear tu zong te kanin to le ma chu mang tha vong le